Aw inno hian helai hmunah hian hna a rawn thawk tan dawn a hemi kan hnathawhna lai tur hmunah hian ceiling an rel hmasa dawn a ceiling te electric hrui jam te leh thil dang thenkhat te a rawn ti kual leh nuai dawn a ni chuan a tawp thleng min lo en sak hram ula chuan helai hmuna kan hnathawh te hi khua chain a tha a chain khua chhia a buaithlak ve em em mai a chuan kan ceiling relna lai tur hmun hi a hemi chung chiah hi a ni ta chuan ceiling chu hei helaiah hian hmun hnawk te hei a inti fel fai a singkhawm hna vawiin chu khua hi nuam lo cher chur khawp mai a. Hetiang hian inrelna chan kan nei leh dawn indah felna kan nei phawt a helai hmuna kan ceiling na tur hi ih thir kan hmang a tih hian a buaithlak na ve em em pakhat chu pahnih lek kan nia thing sakawr in kan ti bawk si a chai kan chhuk chho a kan chhuk chhoh mai bakah hianin vawi khat vawi hnih mai chhuk ngai a ni mai lo a a hnuai atangin rawn pe rawh tih mai turin tumah an nei si lo a mi pahnih hian hian. Ngawi se ka in tum thlak chhawk deuh reng mai a ni hian a khaina te kan han pawt a tih hian chhuk thlak a chho leh a ceiling rel chu ka in hrel ta uiah ka han zam leh hlek a tan chho a sang light tunah hian kalna tur hi hetah hian ceiling ring kan tih zawh a kan zen tawhna tur tur lampang te kan han ngaihtuah a engemaw zat a lo awm a saw lai saw kan rel kha a ni mek a tih mek leh la tih zawh loh te kan la nei nual bawk a saw kil kual tan kan la chep zo lo a kan la leh mek dawn tah hian ceiling. Hi kan pahnih kan ti dawn a kan chhuk chho leh reng dawn anih hi hei ka kut te ka ti thi a chhuk chhoh chhoh chhuk chhoh kan nei leh reng dawn e a hre pui lo kan chhuk a kan chho leh ang a khawi kan dah hmasak ang. Phek khat ren rawn deuh a an bel ve tawh a mahse han dangah an kal leh lawk dawn a ni. Umm helaiah hian current line hruipui pawh tahna hi hemi casing lianah hian kan thun dawn a ah hian a hrui vel hi a han insam phawt a. Hrui sam hi ngai ve thin a ni hei hi current hrui tui lak luhna phei te connection pahnih hi chu hma lamin electric department a rawn thlung a keini in a vuah khawm inchhung lampang vuah khawm te kan nei a chuan kan hna laklawh a kalsan tak ceiling kan rel kha ti hian pahnih vek an nia then char leh an chhuk a char leh kan chho a ngaih en avang ti hian pakhat tiang kan chhuk a. Tiang kan han chilh zo a chhuk leh ngai dawn a pakhat hi umm umm pakhat hian chhuk leh ang a chuan sintex dang kan la leng a tikhan kan intih chhin zawm zel tak an pahnih hian hrui hemi electric hrui hi current hrui hi ti hianin dawhah hrui uiak dum ah chhungah hian an thun zel a ngai a. Hrui chhunga kan thun zel hian a kinah pawha han pawh sawn luah pawh chhungah hian nal deuh awlsam deuhin a pawh zilh zilh thei a helaia bang chhuk thla ah hian uiring ho hi la conceal vek tur a ni a tunah hian hemi hrui ho ah hian enge kan han thun dawn a uiring pui ber. Ani lah hianin ruah sur lai laiin pawnah zuk awm rawh step ah chhuk thla rawh te min ti a hrui a lut maw em em a hrui tunah hian tlawn nga 2.5 mm pali leh a line tur. 1.5 kha a panga hi kan thun nghal a tihian a hrui a chhungah hian a leng tawk vel chiah chiah a hian thin chhuah a ngai a ni kan thin chhuah loh chuan chutah kawng thlanga thlak mai hi a ruah te sur avangin kan ti lo ta deuh a. Hian hemi kan han tih zawh a kan han zam zawh chuan a chungah kan han zam kai leng a. Ceiling pah a wiring a kal pah hi ngai bawk si ni hian wiring hrui hi kan pawt a a hrui hi a connection lakna ber hei a main line ber tur leh inverter line chu kan pawt nghal a ni. Hei kan pawh nghal zel loh chuan nakinah light vel kan vuah hunah hian leh a englo vel a hrui han pawh velah hian a buaithlak dawn a heng ho hi pawn lampang a chhuak ho hi conceal vek tur a ni bawk a hei hi kan la ker nual dawn a ni. Helaiah hian. Pakhat hi a lawn tawh chuan pakhat hi inchhung kual a chhuk kual kan ngai thin a ni hian mahni kan in tih zem zel a ngai mahse hei kan ti a kan ti ve leh thei mai zel a helaiah hian a phei hi a fall ceiling a chung sang zawk chu kan inbel kim tawh a a hnuai zawk lampang hi hrui kan zam zawh hian. An bel chauh dawn a ni. Eihna hi a zau zau lutuk tak chu ni lem lo a, a building hrim hrim hi zau em em thung a. Lai room hi sitting room tur nia kan thil chah a lo thleng e. Current line a current line ber mai a chu kan in dah zo tawh a hei a uai dur hlawm a a uai hnuang hlawm a ni hei hi hei L2 light hnihna a va fiah lo ve he naupangah hian hei light hi a dum a kal ruak bawk a chuan saw lamah sawn a kal teuh bawk a tihian. A heng lai ho chutah hianin an bel tawh dawn a ni current line kan nei e chuan khi lai khian helai hian vawi khat verh kan la ngai a hemi hi pawn light luhna tur khi lai khian khi lai kuah ah khian kan verh tlang leng a pawn light kalna tur kha helaiah hian uier engzah nge kal aw hei hi uier 13 a kal a uier nga tinge kal a light pahnih a awm avangin khi atanga a main line a lo kal kha. Khi hi kan verh nasa phawt dawn nge niang hi verh nasa phawt ang khi hi khi lampang ah kan tan dawn chuan hei helai hei kan ceiling helai kan tih deuh kha ti hian kan ti chho leh mek a helai vel hei khua te pawh hi nuam lo lutuk a chin lawk a hawtah chanmari ringlai. Rahsi veng tih vel electric veng bazar veng tih vel lang thei a lang thei tawh ta reng reng lo mai a kan khua hi a thim mup a paw chuai a nih hi. Henglai chu tah hi keini chuan hna kan thawk melh melh a hei ceiling kan siam a kan ceiling siam hi kan moulding leh dawn a ni cheimawina khi ah kan uiher te pawh a awm a hei hian. Hian he moulding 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 hetah pawh hian hei kan nawi nuai bawk a thenkhat ah ti hi a ni helaiah hianin a sawi zawngin kan la leh dawn a a sawi a kaw a sawi kaw rawk a sawi kaw nawk zawngin. Helaiah hian a tlang hi kan cough na tur hi kan han inzai rual leh a hemi kan zai rual hi lai lampang tawh a nia hemi kan video dah lai hian kan zo hman dawn lo a lehpekah a rawn chhunzawm leh dawn nia kan video an lo thlir sak tute chungah kan lawm hle a ni.